kan hun tong mek thimna bung som ni pahnih na le abung top na ber ledling tu ei chawan lal diki Sunday chu thuthlenga tang chuan a per chuak nola ameng a ruaya a mel chu lungai na le beidon na ina khata brumela chu in sum thei to lo enge ati po ngai to lovin a zuang thawa Sunday ta chu afin ngala abana awana khongai ti hriat takhian Sunday an thu soi kha oi reng reng su dot vekani khan soi ka thu soi chu isha em atia a thu soi chu Sunday chuan hre thei tat lo ram hoi ho chuan abeng an ti ngon sak tlata ma se bairo fara chuan a hre thei na me umai ama pai tu langsa ti mang chuan brumela chu apot her soka ngoi reng ro tlak tlai lo pa kalbong ha ro kata ni hi atia brumela chuan ngai sak du chuang lo Sunday heng ram hoi ho thu soi hi oi du reng reng su a betu cha hi brumela ka ni hi ipa chu thatakin a om athilo alo ti ve tlok tloka ma se athu soi chu Sunday chuan hre thei ve tlat lo amit hmulai nge ya Sunday an ti hlum tur chu angai ngam ngang lo langsta ti chuan Sunday ipa chu hne ani to jela atanga an that to atile a brumela chuan hlau tur nge hlau tur po a hre sang to lo lengsta ti chu ahma chon sau sawa marsala chu chho ani to hengbu sapo chho ani to keima nge in ka chho ani zalen na pek an nia tuna hian ti chatur chein an local don ati taksi asia lengsta ti chu han ngoi wangwanga makti takin brumela chu aena athu soi chu oi harati khermai ako yangela athu zom trin kha ani sia akho sakdan chu a hre thiam lawani lucia sa chu referral ma aron pheya elsen takhian refer thil ilo ti thei tak tak alo ni hi aston lal fapa ini na anga ithil ro man chu alo hlo chamta a tuna tang chuan ke hi aston lal fapa dik tak chu kani to ang atia refer chuan mi ron wonga mani mo ti chungin angon nama lek ngala kese pachu a ukil te chunga chuan a thin urta a longoi chip cham ro kathil ti tur hinang ni min hrilangai lo hei hi ka khovel kalal na ania ka thu thu ani thil dik le dik lo chu ka hria heng mi te hi mi a an ni hi ati ta hrepa susani chuan nang Alexander Kesep Patricia Riu zari thina mo phurtu inia tin keile kevin uitamin thai tum bok mitam tak ithu pe ka wanga boral te hming po ka kol vekani atia college ho tu te jinga pakhat chuan tual tha da itielo Mr Kesep hei hi adikem tina lo zota a ugil chuan changsu alo tia Kesep chuan ring deuh hian ani lo do tani ati tuar tuara college ho tu te chu an in mela Kesep chu an en thapa lengsa te chu brumela ma chuan sakei bak nei ril tram ang mai hian adinga athina rim tak zetani mi i phat sana wangin tuna hian ka that don che ani atia Oliver yang chu alo in rol wata enge ni ta in pani khanin ata emni atia brumela chu adin na nga ya adinga lengsa te chu kokin kachunga hian ro wi rel le to ngai lawang i ro puina emo i chakna wang po in he ithil ro man hi a hlotling hek lawang ka phal hek lo atia lengsa te chu athin rim tak zet to a mi a ngoi ro ti ba ka soi thei to lo ram hoi ho te jinga mi lucia sa chuan thiam lo changini refer pon lama in dawna te chu isha em mun ti na van ram sipai te an om to atia refer chuan phasan tu imi phatsan man hi ela muang atia ram hoi than khat te chu phatsan tu tin an lo au boka ram hoi than khat thung chuan nilo lucia sakha adikani ne kan om mek hi an lo ti ve a Sunday chuan Madeline enga tinge hetia min ti ithil ti dan hi ka hra thiam lo atia Madeline chuan ithil mu te hi oi du su ram hoi te natna te launa te hi bit vai mai mai ani hi atia Sunday chuan nilo min ti derani atilom loma Madeline chuan keima nge kha kalani alom nangwa le nangma in bum zo ka ni tin a changa Sunday chuan ani tuna hian engtin nge min ti don tina zota Madeline chuan ka chua zalen to don che atia
chutia a soi ve le chuan Sunday ban chu thil rit em hian a uaya a ri em awangin a tluk pui thela a han en chuan thir khai dia rit le tlevar mai hi alo ni a taksa a kut le ke angong te chu khai dia chuan an ron hlinga engtin ma chuangai na om talo awa han tuma a o chuak thei to si lo medli ni chuan tuna chuan ni zalen ta ti elzetin atia lengsa ti chuan in vain in thutna kir le ro kan ti tur poimo tak kan la hlen lo ti pa chuan a mai mit chinga refer local ro ithupe ka nga ke atia ma se refer chu abuai lutuk lusia sa chu te jok ma se cherang tak le huai ve takani angun nama in khak chu ari chak chaka a trek de chuai boka pindan chung chu refer thaza pri le thochuak rim chhiai na khata phatsan tu kasa som don che ti na autor tora chu tiang bokin langsa ti chuan bromela chu ma chonin phatsan tu kasa som don che atia bromela chuan nilave ti paina kut chuan a kong zen thla a tuna chuan nilave ani ngai hek lawang ati lai chuan pastor Oliver yang chuan ngoi ro in thil ti kha in shelo ani aron ti tuara pindan chung ram hoi te po an in hnial buaya a thenin lalfa pa lucia sahi adikani refer hian chiat na amin swai lu ta ani hi an ti lain a thenin nilo lucia sahi kan mel ma phatsan tu ani an ti ve boka an ngun na man bilik fuwa refer po in athunun thei to bik lo ngoi ro hei kan mel ma te min bum na ani hi min then son an tu mani ati lom po in tu ma na thu le hla an ngai chang to lo chutia ram huai ho in ti buai alo ngai ven lai chuan lucia sangun nam chu alo en to lova chu mi chung te bok chuan brumela chuan police puak ruk chu a phor chuaka lengsa ti mit meng rap thak tak chu atin zon ta silai chu apuak ri thruaya lengsa ti chaldar chu aver ko sota silai puak ri a hriat vele thilom zia chian tumin mar sala chu pona a chuak wata bernice chuan eldon sochana le nom matelia a hmu chuan lomina zuang tho zoka an hnunga chuan Justin Parker le allem lia ten an ron zui boka chu min hu lok chuan herviko la po le khapoi mo tak keng chungin alo thleng ve chi a bernice chuan in lo thleng ta mo kan lo ngak hlel na sa che o sin ti in a che bai hloma ilu thuayang u in chunga son thil rap thak tak a thleng mek ania muang chang thei kan ni lo atia mi poimo tak te chuan thil om dan tu chu an hra thiam maya an zawai chuan an lut ta ngala captain ta le a ho te po chuan college chu an ron thleng to a ta la chuan a ho te hne na chuan lut ngal turin thu a pe a chu ti lai tak chuan refer chuan marsala te le vantir ko te po angai sak thei to lo a che chia ta wanga lo lom em lucia sa chunga chuan a thinarim tak mewani angun nam chuan lucia sa chu han sat ngeka lucia sa chuan lo dang tlewa thei top tak me vinan in beya ato pa chuan lucia sa chuan ne don ngang lawa a in sia ta wangin tokvera chuan na thlok chuak ta lua refer chuan matlin hne na chuan sandi kha that ngal ro atia thupe ka hmu ve le chuan matlin ni chuan chemte hriam takhi aron lek chuaka sandi ku ta me bel chungin khaile nang ma nge in zalen na chu in pero le chu i zalen na kong om chuna ni atia so na po chuan chemte dang aron la chuaka sandi chu ape ve le ta a ka se pa chu a thutna tang chuan a zuang thawa a ukil te le college ho tu te chuan angai na shelo takin an thlir thapa a then te chu bon lama tan chua tumin kongka an dap ruaya ke sapa mel chu arap thak kher mai vantir ko ho to pa te lawa hmu chuan a ko chunga apai mi chaka chu a au trial ruana in beiturin an in ma chonta marsala chu pona awa chua chuan in hnuai lama thil fel lawa om ni in a hria a atlan thata thuaya chu ti lai chuan sandi chuan chemte chu humin in ti hlum mai alo ril roka thir khai dia ta an phuarna awang ero chuan duangin a chamai thei si lo chutia sandi amang ang taka om chu ama zong tu vantir ko pakhat guilo chuan azuk hmu a angun nam chu alu chunga a han vaya thil eng takhi avir thla a sandi phuarna khai dia chu leya atlata nok maya guilo chuan rang takin
Sandi omna chu athleng thlanga la abula ding ve reng madli ni chu ahnek ngal chora luhai na tluta der mai Sandi chu kang zok ni hian a in hria a tongri te po a hre thei to a aril rupa ngai chu apule to boka akuta achem te ken chu a han ena leya chuan a paita Julian lang sa ti chu chuata chuan a let renga a chala tang chuan thisena chuak nguai nguaya in chunga omte chu an buai nuai tamaya tlan chuan na tur zongin an phiruai hloma mi engemaw zat chuan brumela chu von be tumin an bor luai luaya son ero chuan Sandi chu abana achela Sandi chu atal vaka min tharo tin son von na atang chuan atal chuaka saklam kot zol pan chuan atlanta a son chuan Sandi chu a uma a hlo ma nge yaman le atul ti a hria ani achung an thil ti dan tur an latling tlalawa chu chu amo phurna ngain Sandi man le tum chuan pon lama a ta a thil omzia chian tuma in chung lama tanga chok thla ma sala chuan sona le Sandi lo in koi zor zor chu amua a thei to pina ve ta a sona chu a pot dinga a thei top tak mewin a khabeya a han nek bura sona chu ni kho shelovin a let tareng maya Sandi chuan rapchung na pa chu a ena marsala chuan Sandi local ro atop to ikalang atia atopa chuan tala le refara chu an in tong tange nge a khudenge mo chen an lo in ve to thina tun hi mor bok na ani ti chu an tha chiang dun khop mai ngun nam phoin an in vaya reingial an in be hnu chuan refara chuan chan chezo kha tang don ani ti hria in hunrem chang danga beile atan tala chu atlan san ta a hliam atang chuan mei khudum le sen in pol a chuak zuai zuaya chuti chung chuan van boruwa ka chuan atlan chhezela ma se tela chuan chutia rel ruk tir mai chu atum haulo van boruwa ka chuan an in koi ta ziai ziaya thato patanga ni boka refara po ache thei khop mai achang chuan tela chu atal buai lek lek thina chutia ache chat lai bo zui chuan refara chuan thei to pina be zui zela tela chuan ril ru in mithiang hlim te tong trai ra atimol mola buaina na men lo om ti hria in police an lo thlenga in chung lama an chho ngala police te chu in chunga lu an tum lai tak chuan kongkhar chu aron in honga kese pa chu aron lum chuaka ate tuara police te chuan ka hliam emo an ti man hiala ma se ram sa hlo om tak ang mai hian ameng sen ruma nangni ho hian min hne ngai lawang ati cher maya police ho chuan an silayan leka metper mei thei turin an in ral ringa la thu tak vak tu su ama ani lawania aron tia hengka tu soi chu police ho chuan tha thiam lovin anin en he ho hloma hengka chuan silfe in ama aram huai om thil ti vekania ama du anga che po ani lawani ti chungin michak ka oi hre thei ti ka hria a nei ni to Isua Krista thi sen chuakina hne to che tuna ngoila Isua Krista mingin achung ta khalo chuak ro helaya hian itan mun om to lo atia chu tong trai mi thu soi chu mi chaka chuan atwar zo ta lo she tak chungin kesepa ko chung tang chuan a chuaka akal bota a chu vele kesepa chu mi thi ang mai na tlu sop ta nuaya ukil tele kolei sau tu te chu ban phar chungin min kap su tin an ron chuaka police ho chuan atu ber chunge diklawa atu ber chunge man tur ti po an tha thiam lo chuti lai chuan mi pakhat hian helama in hnuai lama aron tia police ho chu an tlan thlanga la mi a ang me a bru mela lo thu le abula lang sa te lo le reng chu an zu mu a tele le refara chu theitop choin an la in be zela tele chuan ha chol hlek chungin lalpan he hmuna tang hian hnot chuaka che atia refara chuan khonge lalpa chu ka hmulave ti pa in han nor chiama tela kut velam chu a khoi fu a azoi ta nok maya tela chu na tuar na tre thota a chan that lai chu in refara chuan anor zui zela tela me po amang ang tak zetani lalpa pathian aming chu refara ani shiro ati khuruaya nasale zo la tong trai turin ring tu te chu adu ani chuti lai chuan thil om dana wang chuan ring tu te chuan phok lek zawa a then lomin an awa
a thenin pathian an faka tong trai tul zia an tha chang to lo ma se edit das tariril ru chu anuam thei tlat lo lungai takin akun renga an deposit dia chuan edit I tha em engtin nge I om atia then khat chuan damdo in motor kan ko don em ni an lo tia edit das tari chuan nilo hetiang hian ka om to thin lalpan thumin sila du ani zok in ti lai kha top bula I tong tra yang u ram huai tharau ala omani sual rak thak tak ani don a hming chu ra Rafaela ra ati lai chuan Bobby Corzia chuan refara alo tia edit das tari chuan chu ani lalpan a hminga soi chu atia Bobby a chuan refera chu ka hria alom ram huai lal sual rap thak takani atia edit das tari chu van lam hoina tong traya refer sual na ram huai lal fapa I suam hingin kan hnot chua ka che atia bidang te po chu an thei ang angin an tong trai ve a refer chuan a han vai hle thina a fu thei ta reng lo amang ang chuan aka tang chuan kardim che em mai hi a han pho chuak chuaya chuti lai chuan ring tu te chu an tong trai na sa zual sau sawa tala chuan lalpana hnot chua ka che ti chungin akut na lo lam chuan thei to pin han sa ta refera chu atluta a tala chuan a rap beta a om bora chuan angun nam chuan a han bita refera mita tang chuan tui eng nge ngoi hi aron nam chuak pura achil thlia phuan bua na tuarin a vial zui ngola tala chuan ne don lo ani ti hria in a thla azara a thlok son tadaya tala chu adam songa ring tu te tong trai na chu ataksa chuan a hre theya a hliam te po chu na ati to lo sual thim cha mup mai chunga chuan ni eng lo lut ang mai hian pathian hmangai na chu alo zam lut chiaya chuti lai chuan ring tu te chuan pathian fakna hla sa in an zaya an zai ri chuan van ram hor nginga boruak rit chut mai le sual na chhum pui jing chu pathian thiang hlim na eng chuan aron tleng fai zela ne na chulal pa ta ani ti in hlim takin van mi te po an lo zai ve a college bulvela chuan police motor te damdoi in motor te le mi te chu an om nuai to a tala chuan guilo te chu enge an chanchin ni ta ang tia angai to lai chuan captain tal ti na ron awa tala chuan han ena a ho te enge mazat chu lim ti hriat fashan hian an loading khom laya guilo chuan captain in dona chu felfai taka zo ani ta atia tela chuan an ma ni pan chung chuan ani takzet mo ti chungin a han hoi vela ani po chuan ninge ina hria chumdum cha tak te kha pathian thil ti theina in lo chem kiang zo to a van chu moi em in lo dum pol raya tlifim chu atle hewa sawa te po hlim takin an chiar le nek to a an thlang lama chuan ring tu te chuan hlim takin pathian fakna hla an sa a Bernie se chuan nom matilia Jasper karale allem lia hne na chuan Susan Jacobson hi muphot ula tha ang til en tir tur cheu anga in karing ti in Susan nen chuan a in mel hriat tir ta a nom matilia chuan chibai bu pa in Susan me che huai sen takini atia Susan chuan Bernie si kok chungin Mr. Metili Bernie si han ente ani tluka me che huai sen hi an om lawang atia chuti lai chuan mithan khatle doctor pahnih hian norle mangin professor langsa ti ruang chu an ron nor pheya wadwar hlakin an khua anunga chuan kut kolbun chungin brumela chu police pahnih an ron choma brumelan hunga chuan Alexander Kesepa chu kut kolbun chung bokin an ron hruaya Susani chuan ngun takin alo mela ma se akun tlata a hoi chuak ngam lo anni ba ka Kesepa ukil tele kolei sautu te nen ngoi rangin police motora chuan an lut ta a in dona chu atop ta hankale mere te chu loma wangin an mitui luanga an ri ruwa chuan in dona chu top angin langri ma se abul tran na ang chau po ani theya mawak tam takala omang ti chu an thachiang hle marsala chuan a fanunu tak sandi chu akwa vongvonga chu tiang taka hmangai na chu an inkara alom ngai lo mitui tachungin an in ko a ngai dam dil an in chu ani bere chuta engthil nge lo thengta
an mu mangem ni zok le an lampana ke ti lo tlan an mutatat mai a mela tang ringot poina lom zia alanga tun ma zong ai na mel thazok bok an pathum chuan an in poma loma wangin an mitui luang zoi zoya ke ti chuan mitui tlachungin marshal itel lovin ka om thei thlot lawani an man chati ka lo hria a atia marshal chuan mangai taka kwa wong wong chungin o pathian imi mangai na le imi ngai sakna awang hian kan valom tak em atia ke ti chuan marshal I thu soi dan chu adang lamin awaro pui tak em atia marshal chuan ke longhak ri la engkim ka hrilh vek don chenia atia chung lai vela mi pui che vel en pa chuan ke ti chuan hei hi thil boi pui top na ni to em ni ti na zota marshal chuan nui chungin anu pui le afano chu ako a o hei hi atop na ngei ani to hi atia chutianga an ma ni boi an boi lai le then khat loma wanga an tra lai chuan barni se chuan mal ngoi le kho har ngoi hian a in hria a chung mi te chu lom pui om hle ma se ani chuan nui har sa ati tak zeta anu le apa le alai zon petite an om ve si lo oma hnekin alai zon thina rap thak tak chuan alungai na ti zwal tak mewa athil tumber alai zon thi dan a hreto a tuna chuan enge ati anga khoya nge akalta kangle ari ruwa chuan amang an lai taka tran pui tu me chano pangfel tak betsi kha alo langa apia ok thing hnuaya chuan awa thuwa alai zon peti chu angai tak zetani khovela hian chungte hanti tur reng anei to lo zia te angai to a o pathian a hanti ringota ma se soizom tur hra to lo tale le ho ta chuan thil om dan chu an soi howa tale chuan heng thil thleng vel hian khopui bo ruak chu ati buai de olek don ani hi ama ero chu college ero hi chuan ngaya o le watang thunei tu ten lekha poimo te kha an en felanga shemnga yan shemanga engkima thavekang tin cranial le tris kalaten hengka tenu pa an venganga nathana le armota te hian marsala te chung ko an veng zu yang midang ero chuan nadang kan nei marsala te chung hi chu an momo cho an mo thei ngei na tur kaushana an loi to don ani atia chu thu a soi lai chuan tingbok hnuaya barni si ama chawa thu chu azuk muwa vantir ko pakhat ne na chuan ngoite khuta khu athu reng mai khutir ngot khwan kan kalsan thei lawang nangin zupui ta che atia chuti lai chuan college bula chuan hankale ring to then khat chu thu kha chang soin an loading khoma barni si chuan awa muwa ari ruwa chuan sopa hne na ahar sat na thlen so apoi do nem ni ti hi alo luta chuta chiang takin o hian meichia mamoi na yani nang chu ni ela zong chuak turin ka be nge yang aron tia captain ta la chuan a ho ta hne na chuan rang takin brazil a kal nga langai mi puiten har tharna an chang meka satanan ti boi tumin na sa takin trana la ani chan chhuah na poimo tak tho tur kan nei atia guilo chuan angun nam lek pa in brazil mo captain tuna kan kal ngal do nem ni ang atia tela chuan ngoite lok u ti in noi lama zok cleara berni se chuan henkale merite omna lam apan lai chu azok muwa an bura thlen vele chuan barni se chu in ni thlop alungai na le atui halna te chu a hril ta veka ring tu te chuan ngun takin an lo ngai thla a mangai taka kuang ko in iswa chanchin an hrila an ni po an in hnit ve hlop ato pa chuan barni se mela chuan limna lo lang chuak ve ta hengka chuan itong tra yang u atia tala chu anui saka ikalang ule atia an thlawar tle suang mai chu zapin remna khopui ni thar le ta aston chuan chhuwa sana khothlang lampanin an thlok ta a ole tuna ta chuan kan lekha bu chiar lai chu alo top ta a lekha bu dang ngai nom tak ron chiar le katum don nia arem chuan he lekha bu hi ngun takin lo ngai thla ola aril zia le athu soi tum aro pui zia te hi lo hu chuak ve nge turin du sakna karon hlan vek che uni e in zawai in hun man nuam vek ule